Press meet, press conference kan vawi khat neihna a ni a, chutah chuan media lama kan thiante, kan thawhpuite min rawn telpui turin kan han sawm cheu a, hei kan chhiar chhin a 16 zet mai in lo kal a, kan lawm hle a, a hmasa berin inchungah lawmthu kan han sawi duh a ni. Tichuan hei introduction kan ti lawk ang a, ka bul chiah thu hi Doctor Malsawmdawngliana Lailung, kan commission member a ni a, chhak ami hi Pu BC Tawna, Ani pawh Commission member a ni a, hei hi Pu Lalram chuan Zela, Zela Commission member tho a ni a, chuan heta mi hi Pi V Lalmuanpui kan Secretary a ni a, chuan Pi Lalramdini hetah hian aw ani hi kan Under Secretary a ni a, bulah hian Pu V Malrosanga kan Superintendent a awm bawk a. Kan Officer te hi Deputation vek a lo kal an ni a, Department hope tih eng nge ni, anmahni Department pangngai atanga helaia Eng emaw chen awm tura rawn kal kha an ni tih kha kan sawi tel lawk a nih chu le. Vawiinah hian kan thiante media kan han sawmna chhan cheu chu hei MYC zpm sorkar atangin nikum February thla ang vel atangin a nih chu ti hian kan han awm khawm ve tan a keini ho hi. Chutah chuan hmalakna eng eng emaw ni kan neih zingah hlawhtlinna eng emaw zat kan han nei ve a, chung kan hlawhtlinna te chu Media lama kan thian ten in chanchinbu ah te, TV news ah te min puan darh sak a, mipui ten kan hnathawh ten lo hriat a MYC hian enge maw an tih reng le, enge maw hlawhtlin nan nei ve tawh le tih ang chi an lo hriat theihna tur atana min puan zar sak turin vawiinah hian hei kan han buatsaih ve kha a ni a. Tichuan hei kan officer te ka rawn chiah lo a, 15 na hi chu sawi tel lo rih mai la tih kha min lo cross sak rih ula, a chhan chu Promotion of Reading Culture tih te kha April thla kan ti nia, kha kha chu nakum atana kan dah tur ni ta sela ka lo ti rilru deuh a. Online Mentorship Programme pawh hi kan la ti chiah lo a, kan hmachawp a nia. 15 na hrim hrim kha min lo thai chhiat sak turin kan ngen hmasa duh cheu ni. Tichuan pakhatna atanga kan ti anga chhiar vek loin a tlangpuiin kan tiang a. Kan ti zawr zawr ang a, Sangni 16 atangin coaching centre hi kan nei a tichuan kha a ziaka kan hmuh ang khan Aizawl centre a awm a, Lunglei Saiha, Champhai leh Kolasib ah te youth centre kan nei a, chungah chuan sawrkar group A and B atana coaching class hi kan kalpui mek a ni. Tunah hian application kan hawn kan hawng mek a batch thar turin tichuan. Nikum chhung khan 2024 25 chhungin coaching centre panga atang hian zirlai 188 zet kan nei a, chung zingah chuan mi 33 in sawrkar hna an hmu ve a nih kha, a tawpah khan a awm a, 33 in sawrkar hna Mizo thalaiin MYC kaltlangin an hmu a, chung an hmuh Ang chi a chu a post ang chuan Accounts Officer tih te, Assistant Accounts Officer tih te, Assistant Grade te, UDC leh LDC ah te khan an lut ve hlawm a ni tih kha ni ta se la. Pahnihna Hotel Management, Food and Beverage Training tih kha a awm leh a. Hei MYC leh Honda, CSR leh Visound, Visan Foundation te nen kil thum a tangkhawm a kan hmalakna a ni a. Chutah chuan hei restaurant te, hotel changkang ang chi a Ei leh in lam va serve tu la va buaipuitu food and beverage kan tih ang chiah khan training kan buatsaih thin a, nikum September atanga tanin batch nghahna thleng kan ti duh a, batch nihna hi Lunglei Youth Centre ah kan ti ve nghe nghe chutah chuan mi 20 an zir a kha a ziak a kan hmuh ang khan a pumpuiah 24 in food and beverage training hi an zir chhuak tawh a, chuta tang chuan mi 97 in India ram chhunga hotel hrang hrang kha a list a kan hmuh ang khan Four star leh five star hotel vek an ni a, tiangah khan hna an hmu a, an zawm fel vek tawh a ni. 22 atanga 27 chu 71.51 zetin placement an hmu a. An kim lohna chhan a hi placement an hmu lo lam ni loin a zir chhuak tawh te hna zawnpui ngai inti lo, hriselna chhuan lam te, chhungkaw harsatna chhuan lam te, zirlai zirzawm duh chhuan lam avang te khan, Hna hmu lo khan awm nual a, ti mai ang hna kan zawn sak tak lo tih ang chu khalai food and beverage bikah khan ni ta se la. Tichuan, tun sorkar kum tharah hian hemi F&B Hotel Management Training a hi a huang zau zawk a tih chho leh kha kan han tum a, thalai 200 training pek a hna hmuh sak leh vek kha kan tum a ni. Tunah hian kan MOU kan extend dawn a, kan indawr leh mek a ni. Pathumna chuan British Army, British Army hi nikum atang khan hei MYC kan han inrawlh ve tan a, mi bengkhawn pawh kan hlawh ang reng a, chhan chu kan ziak zinga lang lo kha kan sawi lang lawk ang a, mimal heng laiah nge ni mahnia British Army tang duh te lo tanpui thin. application te lo fill up pui a khatiang kha an awm a, anni erawh chuan fee an chawi a ni. British Army tang duh te khan anni kha va pan ta se cheng nuai khat vel an va chawi a, an lo pui ta ti khan tling te pawh an awm nual tawh a, an ti tha lutuk a. Chutih rual erawh chuan MYC kan lo lan ve chinah chuan British Army tang duh Mizo tha lai eng emaw zat rawn beng khawn an awm a, a thlawnin kan lo tanpui a ni, engmah pawisa kan la lo hrim hrim a. A inziak ang khan August ni 19 atanga ni li ni kum chhung khan Commonwealth Nation an tih hei Commonwealth chu kan hriat angin Kumpinu Lalram thin ho zawnga kha a ni a, khami tan khan chung ram ho tan chuan dilna hun khan rawn hawng a, kan tih tak tak lai chuan ka kha lai khan Mazuia a ding a, ani hi British Army a kan in charge ber engkim a kan engkim a ni a, zanah te zan laiah te office an kal thin a ni maw, internet kal tlanga application kha Feel a pangai avangin net chak that lai te kan chu a ti ang kha kan han ti nawk nawk a. Tichuan nikum an hawn chhung khan Mizo thalai zahnih 27 zet British Army application form kan fill up sak hman a, reject an awm rih lo a. Chung zingah chuan panga in kohna an dawng fel a, UK an thleng tha tawh a ni tunah hian Mizo tlangval panga chu. Tichuan May thla assessment an ti ang a, tichuan. Visa deal a result la nghak mek hi mi pali kan nei bawk a, tin official invitation letter nghak mek visa la deal leh tur kha pahnih vel kan nei bawk a, tiang chuan a tahtawlin kohna hi an an dawng a, 247 zingah hian reject an awm loh avangin kumin chhung hian zawi zawiin an rawn koh chho zel turah kan ngai a ni. Tichuan hemi British Army chungchangah hian Aw lo kal zel ru kan lo welcome cheu ni. Kan Mizo thalai British sipai atang mek te an tangkai em em a, an mahni min rawn sawi hmawr hmu leh min sih hmu nia. Tuna kan Mizo tlangval panga UK a kar hmasa a chhuk ta te pawh British Army Mizo thalai ten an lo mikhual a, an lo buaipui vek a ni. An chungah pawh kan lawm em em a lawm thu kan sawi bawk a ni. Tichuan. Nichina ka sawi ang khan kohna dawng hi tlem te ni mahsela a tang laia ten an sawi dan chuan Mizo thalai, Mizo tlangval hrisel tha pangngai leh infit tha pangngai tan chuan assessment kan tih te, physical test kan tih te tlakna tur a awm lo an ti deuh tawp a, chuvang chuan kan beisei sang khawp mai a tuna chhuk te pawh hi. Tin, British Army hi kan hriat angin pound sterling in hlawn la a, India pawisa chuan an training lai ringawt pawn nuai hnih bawr vel an hlawh daih thei a ni. Chuvang chuan Mizo thalai te an bawh zel se kan ti a, kuminah hian a hawn a dil hunah hian rawn hawng leh a nih chuan August thla vel bawkah hian a ni turah kan ngai a, tin hawn lo kum te pawh an nei tho a, chulai chu a sawi lawk lutuk thei lo a ni. Tunah pawhin min rawn zawt a engtikah nge tih leh dawn rawn tih hi an tam khawp a, chungte chu kan sawi tel duh a ni. Tin palina Spa Therapy Training kha a lo awm leh a, The Lalit Group, Bharat Hotels Limited, New Delhi te nen thawhhona thuthlung MOU kha kan ziak a, chutah chuan spa therapist tura kha a dilna khan an hawng a, diltu chu an tam a, amaherawh chu interview an han ti a, short list erawh kha chu an tam lutuk ta lo, chung zingah chuan pasarih kha an tling a, tichuan Goa an chhuk a, training an nei mek a, an training lai hian stipend tha tak an dawng nghal bawk a ni. Tin, Thla hmasa mai March 25 khan hemi The Lalit Hotel hnuaiah tho hian Mizo nula pariat te spa therapist tur hian kan thlang chhuak a, kan tir thla leh a. The Lalit Golden Spa Resort, Goa ah thla thum chhung training turin an an kal leh tawh a tichuan an ni ho hi The Lalit ho hian five star hotel hi India ram hmun hrang hrang an nei a, London ah te pawh an nei a ni. Chungah chuan an sep darh leh dawn a tichuan Spa therapy thawktute hi mi 15, nula 15 hna kan hmuhsak ve tawh a ni. Chu tin, pangana khan kha TCIT, Tata Community Initiative Trust tih kha a lo lang a, Tata Strive hnuai Centre of Excellence Assam nen thawhhona MOU kan han ziak leh a, chulai chuan Hemi skill development training kan tih chi hrang hrang kha a awm a, chumi atan chuan Mizo thalai pathum hi kan tir thla tawh a, Guwahati ah tunah an training mek a, an training chhuah chuan kha an placement partner rawn lang kha Radisson Hotel te, IHCL, Utopia, The Lalit, Mayfair leh tiangah khan hna an hmu ngei ngei turin kan ngai bawk a ni. Tin, parukna HCL Tech B program kha a lo lang leh a, hei hi Sorkar hmasa hun laia inrem nan lo ziah tawh kha a ni a, 2024 bawrah. Chutah chuan Tech B program hnuaiah hian Class 12 pass thar te tan hnathawk pah a zir zawm theihna kha kawng a awm a. Tin, Science show ni lo a, Arts lam background nei tan te pawh dil thei a ni a, IT leh non-IT ah dil thei a. Tin, hnathawk chungin distance learning kan tih ang kha. Graduate course hrang hrang khang BITS Pilani, IIT Kottayam, Sastra University, Amity University leh KL University ah te an zir zawm thei dawn a. A zir chhuak te chu HCL ah khan hna an hmu nghal mai thei dawn a ni. Tiang chuan an zir chhung hian thla tin che cheng sing khat vel stipend kha an dawng thei dawn bawk a. Tin, kan tel ve hma MOU an lo ziah ang khan Hnathawk tura thlan tlin mi 50 hmasa, a hmasa 50 te hnenah MYC in cheng si nga theuh one time sponsorship tum chak turin inremna kha an ziak bawk a ni. Tichuan, Aizawlah hemi chungchangah hi programme kan hmang tawh a, district dangah pawh tunah hian hemi sensitization drive, job fair drive hi April thla chhung hian district dangah pawh tih zel kan tum a ni. Pasarihna chuan NER online job portal tih kha a lo lang a, Sorkar hmasa hun laiah khan MYC hian mobile application hna inpui tih kha an nei thin a, nangni pawhin in hre mai thei a, hnathawh tur neiin apps ah khan an va post thei a, hna zawng ten an va post thei bawk ta tikhan a in match na apps ang kha a ni a, chu chu tih changtlun leh zuala pan North East, North East pumpui huap a tih kha sorkar hmasa hun lai khan hma an lo la a ti chuan NEC tangin vaibel chhe thum kan dawng dawn a tunah hian tender kan ko mek a. Chutiang kan tih theih chuan eh Assam tawng, Assamese kan tih te, Khasi kan tih te, Nagamese kan tih khatiang ang tawng chi hrang hrang khan eh ti mai ang state dang dang a mi ten hna an nei te, hnathawh tur remchang an nei ang chi hrim hrim a kha an post thei ang a, hna zawngtu ten an va post thei bawk ang a. Tiang chuan tih changtlun leh zualna tur khan hmalakna kan nei mek a. Tender hi ni 15 thleng kan han extend leh a, tichuan kan tih tlang thei chuan mobile application changtlung tak kha kan nei thei dawn a ni. Hna zawng te tan leh hna nei te nana tangkai em em tur kha a ni dawn a ni. Tin, pariatna chuan kha ASI, Assistant Sub Inspector of Police tih kha nikumah khan an han la a, khang a diltute tan khan mock test kan buatsaih a. A diltu zingah Mizo thalai 39 zetin mock test an rawn chhim a, test hlawk thlak tak niin kan hria, zawngthlang zawngchhang tlak kan ti viau a ni keini pawn, tin a rawn test a te pawn tha an tih tur khan sawi ve bawk a ni. Pakuana Sri City Employment Programme a lo awm leh, hei hi kan Governor kal chhuak ta. Doctor Hari Babu Kambhampati-a khan helai Chairman ka va zawm ve tih khan lengah min sawm a, chu chu zinpuiah khan min sawm leh a, ka zu zinpui ve dawr dawr a, Andhra Pradesh-ah Sri City hmunah khuan Special Economic Zone, SEZ, lian pui mai lo awm a, corporate House chi hrang hrang, foreign company ringawt pawh kha za chuang kha a lo awm a ni. Heng Redmi phone kan hman te an siam chhuahna hmunpui a nia, tin JCB kan tih te, Mommy Poco pants kan tih, diaper kan tih, Colgate toothbrush ringawt pawh ka ka zawt chin a, nikhatah hian nuai hnih vel kan siam an tih a ni. Chu chu kan zut lo a, chumi atanga kan hmalakna kal zelah chuan Mizo thalai pariat mipa panga leh hmeichhia pathum te chumi Sri City ah chuan hnathawk turin RK Enterprise te nena thawk ho in kan tir chhuak tawh bawk a ni. Hei hi MOU kan ziak a, nakinah hna dang remchang an rawn nei leh pawn keinin a thawktu tur Mizo thalai te kha kan zawng leng a ti chuan kan ti a. Tin heng Mizo thalai pariat kan tir chhuah te hi an kal man zawng zawng a kha MYC chuan a sponsor vek a ni. A chhan chu tlem a Eng nge ni, zir sang, zir san lutuk ngai lo hna ang chi kha a ni a, tlem a chhungkua ang pawn harsa leh khatiang deuh hlek kha a rawn diltu te an nih vangin hei kan officer te nen kan han sawi ho a, an kal man het atanga Gauhati Sumo a chhukna man te, Gauhati atanga Chennai an kalna zawng zawng kha MOEC chuan kan sponsor sak vek a ni. Sawmna cabin crew interview tur te tan grooming session tih kha a lo awm a, hei air hostess cabin crew kan tih hi a dik tak chuan kan ziak lo na kan sawi lawng ang a, Indigo an ni a, kan inbiak remna angin nikum December ni thumah khan cabin crew recruitment kan ti a, amaherawhchu an strict em em mai Indigo hi Mizo thalai nula Khung lai kan missionary fate vai tawng Hindi pawh mah Mizo tawng ang mai a thiam te pawh khan rawn haw a, mahse an tling chuang lo a ni. Short list pathum chiah kha an nei thei a, chuvang chuan anni ho tan hian grooming session khatiang Hindi spoken class kan tih te, interview face dan, zawhna chhan dan, hawi her tih zawng zawng a kha class kan lo buatsaih sak a, tiang chuan amah chu kan hlawhtling lutuk lo a. Helai kan sawi belh duh chu May thla hian hemi Cabin crew air hostess hi Indigo te nen tho recruitment tih leh kan tumin helai MYC office ah hian amaherawh chuan strict deuh hlek a, air Indigo Airlines tih hi khawiah mah ziah lan an phal lo a ni. Nakinah advertisement kan rawn ti chhuah pawn. Cabin crew, air hostess lak a ni dawn a tih chauh kha an phal a, an logo te an brand name te kha hman an phal lo a, chungte pawh chu min lo hriatpui ta awl a. Chungah te pawh chuan hemi a hma aia nasa zawk leh uar zawkin grooming session hi tling an awm ngei theihna tur atana hma lak kha kan tum nasa khawp mai a, coaching class ang deuh kar hnih kar thum daih te pawh buatsaih lawk ila tiin tunah hian ruahmanna kan nei chho mek a ni. Sawmpakhatna chuan MYC bill a lo lang leh a kha. Kan budget session mahni an an nei zawh takah khan MYC bill 2025 kha pass an ni ta a. He bill ah hian commission hmalakna tura ruahmanna felfai tha leh mumal zawk kha a rawn chuang dawn a. Tin, Mizoram huam chhunga thalai hmasawnna kawnga hmalakna te chu rorelna tha zawk leh hun rei tak chhung a kalpui zel theihna tur a ni tih a ni a. Helai hian nakinah zawh duh te pawh in la nei ka ring a, kan sawi zau hlek tur chu MYC hi hemi kan staff te tuna kan officer pathum te tih loh khu in hnuaia kan staff nei zawng zawnga hi recruitment mumal awm loin tunah hian kan kalpui a tihian kan chhawm chho zel a, Congress an sawrkar a, mnf an sawrkar a, zpm kan lo sawrkar leh tikhan Inthlak bur emaw, inban emaw khatiang kha chu kan ti chuang lo a, amaherawh chu an ni hna nghet lo vek khan nen khawngaihthlak khawp mai a. Hemi kan bila hi kan han ti anga kan ti chho tak tak hunah chuan kan staff nghet lo te tan pawh hian exam hmachhawn a an ngheh ve theihna tur ang chi kawng te pawh kha a inhawng thei dawn a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, in rawn thleng a helai hian hei bus te reuh te a eng ver hi an hmu ang a, hei hi MYC in SBI Corporate Social Responsibility, CSR, Fund atanga kan dawn a ni a, hei kan sawi ta ang khan helai hian coaching class kan nei a, zing chhun tlai an kal a, eh sorkar hnathawk hnathawh na tur atana coaching class kal hi za chuang hi kan nei reng a ni, tin hotel management ah hian sawmli sawmnga kan nei reng bawk a, mahni a lirthei nei lo khat la kawn atanga ke a rawn kal tang thlai kan ngah em em a, keipawh hian office ban chang hi chuan Kawng an lo kal del del te hi ka motor ah ten ka phur haw thin a tih ang khan kan mamawh na i sang ve em em a, chu chu hria in SBI kan han deal a, SBI in phal takin an CSR fund hmangin bus min pe a, an chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Sawmpathumna thalai ruihhlo a buai te tan MYC tih kha a lo lang leh a, hei hi kan chhuang ve khawp mai, MYC hmalakna tur a ni lo pawhin ti maithei a mahse thalai an tih viau avang khan hei Giving Hope Ministry te nen kan thawk ho a tichuan Christmas tukah leh kum thar tukah khan Aizawl Daipawn khunglai Thlanmual bawr vela ruihhlo ngai mahni in a awm lo ram hnuai vawk in vela riak ho kha an zu kal chilh a tichuan Giving Hope Ministry te hian counselling te an pe a tin tawngtai sakna hun te an hmang a sawhchiar te thingpui te kan pe a chu chu an ei leh in zawng zawng a kha MYC hian kan tum vek a ni. Hemi bakah hian Mizo tlangval pahnih mi dawr rawktute number 4 addict pahnih kha remchang deuhin an rawn lang a, khang kha anmahni duhthlanna ngeiin MYC in sum kan tum a, tunah hian home ah kan dah mek a ni tih kha a ni bawk ta. Tichuan a tawp berah chuan kha heng bakah hian thalai hna zawng mek te tan motivational program te, career guidance te, Entrepreneurship class te leh Personality Development class te MYC hian kan kalpui thin a, school naupang thlengin heng program hi an chim ve thin a, a hlawk thlak thin hle a ni. Le kha zawng kha kan rawn inbuatsaihna chu ni a, han zawhfiah duh emaw, han zawhna hrim hrim emaw, sawi bel duh emaw kan neih chuan hun hawng zui ta ila tha awm e.